He dawrah hian thlatin mi pakhatin thil a ru ziah mai a, security camera atangin tunge thlatin lo kal ve ziah tiin an en a, heng ho hi an ni. Hei hi January thla mi a ni a. Hei hi April thla mi a ni a. Hei hi June thla mi a ni. Tu hi nge thil rawhtu chu hre thei em le? Raipur nu hi ni. January ah a rai nasa tawh hle a. June thla thleng a rai dan khi a ngai reng a. A pumah khian a thukur thin tihna a ni. He pa hi in pakhatah tanga kawngka pathum chhuah theihna a nei a, pakhat hi mei alh nasa tak awmna a ni a, pakhat leh hi acid ruah a surna hmun a ni a, a tawp ber hi savawm rilṭam kum thum chhung chu a ei tawh lo awmna a ni. Khawi hi nge him ber ang le? Savawm awmna hi a him ber dawn a ni. A chhan chu kum thum chhung chaw ei tawh loh chuan a thihna rei tawh ang. Jane leh Mary hian ice tea an order ve ve a. Jane hian no nga a order bik a, mahse in zo nghal vek. Mary hi chuan no khat chauh muang changin a in a, mahse a inzawh chuan a thi daih si a. Police te chuan no zawng zawngah chuan tur an hmu vek a, engtinge Jane hi a thih loh bik le? Vur tlangah khan tur an dah a, Jane kha chuan a inchak lutuk a, vur kha tui hman lo a. Mary kha chuan a inmuan em avangin vur kha tui hman vek a, tur kha a intel thei ta a ni. Nupa pakhat hi honeymoon hmang turin an chhuak a, a pasal chu zinna ah chuan a thi ta tlat mai. A nupui chu police in thu an zawt fia a, a bag leh a thlawhna ticket vel te chuan en dik vel vek a, a nupui chuan man chhuak ta hmak mai. Engvang nge le? A chhan chu an haw lehna tur ticket hi pakhat chiah lo book lawk diam a, chuvangin a pasal thihnaah hian mawh a phur a ni. Tu tha nge niang le? He pa thai hi ni, a chhan chu mithi hian a kawr them a ken khi i hmuh ka ring. Tu hi nge tual that tu le? He pa hi ni, a kut tuamah khian ral thuam a pai ru thei a, tin kut na si khi engvangin nge coat leh kawr vel khi a en ni? He nu hriat miah loh khian a thi ruk a ni a, tu khian nge hnu hma hnut chhiah miah lova ru theitu ni ber ang le? Nghakuai ni awm tak keng tu pa khian a ru thei ang, chuvangin khi pa ruk khi a ni dawn a ni. Thlasik a ni a, tuite chu khang vek tawh a, helai lawngah hian spy pakhat a awm a ni tih chu hre ta tlat mai a. Rinhlel awm tak lawngpu pathum an awm a, Tom kum 45 mi hian kum 15 chhung he lawngah hian ka thawk tawh, spy ka ni lo hrim hrim a ti a. Henry kum 24 mi hian engtin nge spy ka nih thei ang? Tui hleuh tak ngial pawh ka thiam hleinem a ti a. Kit hian kum 18 chauh ka la nei a, thla hnih chauh ka la thawk bawk a, mahse spy ka ni lo a ti bawk a. Mahse Captain chuan spy chu a hre ta chat mai, Tu hi nge niang le? Henry hi ni, lawngpu tui hlauh thiam lo chu a inhmeh lo ni. Tu hi nge werewolf lema chang i hre thei em? Hei hi ni, a chhan chu mei a nei ve lo. Michael hi ramhnuaiah a kal a, eng nge tih kan tih chuanin pa a zawng a, chawhmeh tur a zawng a ni. Mahse kawng a bo hlauh mai a, chutia a va vah lai chuanin in pakhat hi a va hmu ta hlawl mai a, a chhungah chuan lutin kalkawng va zawh a tum a. Mahse inchhung a lut chiah tihah chuanin kawngka chu a inkhar ta daih mai a. Aw hian. Chhuahna tur kawngkhar pathum a awm a, pakhat chauh hi a him a ni. A rawn ti a. Pakhatnaah chuan sihal ral ṭam tak tak mai rawn seh mai theitu tur a awm a. Pahnihna erawh hi chuanin maimawm hlauhawm tak tak, tur chak tak tak nei an awm ṭeuh mai a. Pathumna hi chu a chhungah mei alh a awm khat vek mai a. Khawi hi nge Michael a dam khaw chhuah theihna tura him ber chu ni tang le? Awle, mei alh awmna hi a him ber ang. A chhan chu mei alh chu a alh reng ngai lo va, a rem ve leh mai thin. A rem hun kha nghak anga tichuanin a kal tawh mai dawn a ni. Philosophy class ah hian John hi lehkha zir peih lo ve khawp mai. Lehkha zir hun chhung zawngin a awm mai mai a, game te a khel a. Nakinah chuan exam hun a lo thleng ta nge nge. Chutah an hotunu chuan, Tuman lehkha in zir tha peih tak tak si lo tih ka hria. Chuvangin helaia chair ka dah hi awm miah lo anga sawi thiam ber chu kan ti pass mai ang tiin a sawi ta. John-a chu a pass ta tlat mai. Engtin nge a sawi dan tur ni rin le? A har mai thei ni, mahse han ngaihtuah ve reng reng teh. John-a chuan a chhanna chu eng chiah maw tiin a sawi a, tichuan chu chu an hotunu duh thusam a ni. I hrethiam em le? Thlasik khaw vawh em em lai hian Mary hi thliarkar pakhat lui lian vak lovin a a hual velah hian a va kal thin a. Chutah chuan a hawi khawthawng mai mai a, tichuan a nin deuh tak hnu chuan khaw lamah a haw ve leh mai thin a. Mahse tui a hleuh thiam miah si lova, lawng a nei bawk si lo. Helicopter pawh awm lova a neih zawng chu hruizen pathum leh a bag, a thuamhnaw leh eitur leh hmeichhemna hmanrua chu ni mai a. Engtin nge tui hleuh thiam bawk si lo, lawng nei bawk si lo, thliar kar luina hual velah chuan a va kal mai theih thin le. Tunah chuan hei a inah a awm leh ran tawh lehnghal a, tichuanin lei pawh in dawhkai miah lo nia. A chhan chu thlazik khawp em em lai ni kan tih kha. Lui zawng zawng chu a chung lang kha a khang vek a. A chung khangah khanin a kal zai zai theih tihna a ni. I hrethiam em? Bill leh Olivia hi phir an ni a. An inang em em mai a. Mahse Olivia hi a upa zawk a. Olivia birthday chu kum tin an lawm ve ziah. Mahse Bill-a birthday hi chu kum tin an lawm ve ngai miah lo. Phir an ni kan ti bawk si a, eng nge awmzia ni ta ang le? A chhan chu Olivia hi February ni 28, zan dar 11 leh minute 59 velah a piang a, Bill hi chu February ni 24 zing dar 12 leh minute 5 velah a piang a, leap year ah a piang ta chiah chiah a nih chu. Chuvangin leap year chu a thleng zen zen ngai si lova, engtik danah nge February ni 24 awmna leap year kan tih thin kha a lo thlen thin kha comment lamah lo sawi dawn nia aw. Kum tin mai hian vur hi tla ziah thin a, vur tlak nasa lai tak hian Daniel te kawtah chuan vur hi tam thei bik em em mai a. Thenfai nasa ta ngai thin bik khawp mai. An thenawm chiah te kawtah vur awm aia let khat a tam hi a awm bik ziah mai a. Mahse Daniel chuan pawi ti lem lova a thianfaiah hlim takin snowman te siam mai zel a. Mahse engvangin nge kum tin Daniel te in kawtah hian Vur a let khat a tam a awm bik ziah thin na chhan hi niang le tiraw han ngaihtuah teh le. A chhan chu Daniel te in kawt hi a zau bik a, an thenawm te in kawt aiin a let in a zau tlat a. Vur awm pawh kha a letin a tam mai loh nakah. Sarah hian tomato a ei duh a, mahse alu chu ei duh miah lo. Grape a ei duh a, mahse mula bawk chu a ei duh miah lo. Bean chu a ei duh a, mahse prawn chu a ei duh miah lo. Fanghma a ei duh a, mahse carrot chu a ei duh miah lo. Ani chuan apple emaw mai emaw hi a ei dui reng em? Engvang maw han ngaihtuah teh le? A ei duh ang, a chhan chu Sarah ei duh loh ho khan en nawn leh teh. Lei hnuaia bul nei chi ang kha a ei ngai lo va, a rah rah chi emaw lei chunga zama rah chi kha a ei duh a ni. Apple leh mai chu lei hnuaia awm chi a ni lo va, a ei duh ngei ngei ang. Richard hi a hnathawk haw a rawn kal chu an hnungah zuitu an awm tlatin a hria. A lu ah na takin an chhu thut mai a, a han harh leh meuh chuan tui chhan chhuah a lo awm daih mai a. Bang chu nal em em mai a, a lawn chhuak thei dawn hauh lo. Nakinah chuan bucket hruizian a hlin hi a lo chhuk thla delh delh a, mahse a ban phak loh tawk vel chiah chuan a tang daih mai a, a han zuan thin a, a pha lo chiah chiah si a. A ngaihtuah vang vang a, Umm, tih dan ka hria e ti a, minute 15 hnuah chuan a chhuak thei ta. Engtin nge tih le? A pheikhawk a phelh a, bucket ah chuan a vawm lut a. Tichuan a pheikhawk rihna khan bucket kha a rawn ti hniam leh deuh a. Tichuan a ban phat a, a lawn chhuak thei ta a ni. Richard hian dawr tha tak mai nei a. Tum khat chu a dawrah chuan mi an lo kal luai luai mai a. Engvang nge kan tih chuan game khelhna tur tha tak mai a lo thleng thar a, dollar 10,000 man lai a ni. Mite chuan an lei sup sup mai a, nakinah chuanin inkhar a hun dawn ta. A inkhar hma deuh chuan mi pakhat en mai pawha hausa tih hriat tak hi lo kal a. Richard-a hnenah chuan pawisa chu pe a, tichuan game khelhna tur tha tak chu a la ve ta. Mahse a chhuak chiah tihah chuanin Richard chuan police a ko a. Chu pa chu an man ta daih mai a. Engvang nge police a koh? Engvang nge an man? Pawisa kha pe a, Richard-a pawh khan pawisa kha a dawng thlap si a. A chhan chu dollar 10,000 chauh lawm a pek le. Engzah man nge kan tih kha dollar 10,000 man kan ti ni kha. Awle a tawp berah chuan helaiah hian thil ruk tum an awm a, tu hi nge le i hre thei em le? He pa hian cycle hi ruk a tum a ni. A thil ken lai khi uluk takin en la, bakcheh lianpuiin a inlawkna cheh chhum a tum a ni ngei ang.